ole clear tu te chi bai vek ule eng mo ril ruwa te han in share ve na hun han nei ve zok ila thain ka hria tun tumbi ka chuan kan in share du chu mihring te kan nu le pa te laka tangin kan lo piang chuaka kan on chor chuaka tikhan lung del lo thing del lo chu pathian zara kan lo thang lian chho ve din mun in ang lo tak tak te kan ni then khat te chu thei tak tak te chung ko din mun tha tak tak atanga ron chor chuak te po an ni chuti rual chuan tam zawk ki chu chung ko har sa tak kar atanga ron chor chuak te kan ni kan soi du zawk chu tam tak abikin timayang har satna chung ko re theina te har satna atanga ron piang chuak ron chor chuak bi ka hianin kan soi du dewa then khat chu hemi kan din mun har satna te kan re theina te awanga ril ru beidong timayang khatiang ril ru beidonga she om ti ni mani hanin siam le din mun siam tumaril ru ti pau khau aya eta thil thalo lam emo mani nun chiat na turang chi zonga ke pen engma kan ni tak tak chuang lo emo kan din huna engma kan siam thei tak tak chuang lo tiang zonga ril ru puwa khatiang zonga ke pen ta dei te po hi om thei thina mitam tak te po an omang ti ka ring khami wang khan zanin po hian khatiang ang ril ru lo pu to ril ru lo nei to le engani rui hlo boya te mo sual na sang lama ke lo pen mek to te po kan lo ni pon zanina hian tun tuma hian khamilam pangkhan soi ve shim thain ka hria kan chung ko kan chor chuana chu eng po ni ro se kan nu le pa te ra thei tak le har sa tak atanga kan lo chor chuak ani pon apoi lo kha engani kan thiam lo po ni lova kan nu le pa te thiam lo bik po ni chuang lo maro chu kha kan din hmu ta tang khan pathianin damna te hrisel na tha te min pe ani kan thok thei nei chuan kan thei top kan chuanga mason tum veila engani nu le pa te engma mi te po beisei khanei angai lo kan beisei na kan ti san lu tukemo nu le pa te laga vui vai na le engemo min pek thei lo kan mamo kan du min pek thei lo awanga vui po ngai lo midang ten min pek lo emo min tran pui lo poin vui po ngai lo tikhan kan ma hun local sel tur tang khan kan thei to kan chua ve mol menga pathianin malmin som ve mayang ti hi ringila mi te emo kan nu le pa te amo beisei tur om lo pui kan beisei tral ringot kei mani kan in ti kan in ti beidong kan in ti vui khatiang khan ni wang khan ril ru po min pot down thea beisei na khatiang beisei tur om lo beisei rang emo mi te tran pui na ringot beisei chung te tran pui chung te pek ringot beisei emo kan ni kha chuan
kan beidong ti kha arin theya ka tiang kha kan nei lo ani pon vui lo vila kan be se lu chun kan beidong mai kan be se ang kha min pek lo chun mo chu wang chuanin a beidon thlak mai dona chu wang chuan ka tiang rel ru kha pula vila ma nin kan thok ve the ani ka fight ve the ani ka theiang tok ke ka pen ve don ani ti ila ma ni tho chu ve liu han nei de ril rui a hlimania a hlim om chu wang chuan nge ni ma ni po nge ni kan thin lung po hlimani zo kana khatiang rel ru kha puzo kila train ka ria kan phak ang tok te khati kan tho khan pathian hin malmin som ve mai zel ani ti hi tun tuma chun toy te in kan ron soi ve shim ani chu tam tak hetiang lama te beidon na nei emo har sat lu tu ko wang beidon na nei emo nei mek beidong mek mi khatiang kan lo mani pon enge kan ril ru te siam tharila hetiang reng tur chu kan big lo tiang reng chung ka om don big lo ti tlatila kan ril ru siam tharilin ti pau khau ila ti kha kan ron soi du kan ma kan din hun chu eng po ni ro se ma son tuma thei to kan chuan na chuan pathian hian malmin som nge yang ti ring tlatila ti kha kan soi ve shim du ni le khati zong te kha tun tuma chung ka soenga enge ni tumdanga po enge ni topic dang deuh te po la soi ve zel te po kan tum do ni kha du tok phot mai ang tun tuma tan chuan le tok ro se